nula pakhat ai tai chuan washroom a hian a thawm hnaw chu suwa heti lai hian engthilemoni hian alo en reng ni chu na hria a angai thalo lutuk chu an hoile ta a thil hmu chu amang rama po a hmu du lo top tur thil alo ni tlat mai engthil nge ni ti po hriat lo mel rap zet mai hi nai tak mai a chuan hmu in ring lutuk chuan a ron tre chuaka a au thom hria a thian te chu an ron tlang khom ngala washroom kongka a ron hong chu a vai deuh ruai mai hian a hriata a thlarau chu a chuak tai moti mai tur chuan a omani he thil thlen hma ni hni liam ta chuan a thon thu chu a in her le ta ai tai le ano pan lai thian maya te chu phone a hian an lo in bia a maya chuan a thian te nen hiking nei tura an kal tu thu te chu hrilin kalve tur chuan ai tai chu a ron soma ai tai chuan kal chu chak viau ma se anu chuan a rem ti chu a ring chi alwa heti phone ai biak lai hian ai tai chuan a sam chu chulin a tuai pa a asam tam tham tak mai chu alo tlatun maya mak chu ti hlea masela ngai thallo na em po chu nei chung lo chuan asam chu a pei ve le mai boka atu kalo ni chuan maya chu an chen nei na chuan rong kalin ai tai nu chu a thian nu hiking an nei na tura kaltir phal ve tur chuan aron dil saka adil pui thiam veu ni turani ai tai nu po chuan alo rem ti puya ai tai chuan a thian nu maya chu kongka pui thleng chuan aron thla a maya chuan a thian nu mangtha pa chuan aron hoi kira ai tai hnunga melrap zet mai loading vereng chu va hmu in a phudo zok hiala ai tai po chuan a thian nu mela chuan thil diklo a omani ti hre in an hoilet ve a ma seng thil mala chu a hmu ve thei chuang tlat lo a thian nu in a hmu angkha a hmu ve thei mi lovani he thil hlopom zet mai lo lang hian ai te chen na ina hian negative energy thim thil ti thena chu a to ani ti ati chianga ai tai taksa le angai tu na te chen chuan ati boytran me kani ti po ati chiang vieu o me mayai le a thian hiking nei tur te chu an ron langa an kalna tur hmun an thlen meu chuan zan chu alo ni towa chumi zan chu khwalbu ka an riak dona chutia zan an mut lai chuan ai tai chu apum chu ron na a alo period tran ani ti po chu ain hrengal boka dan chu mayai chu a hrit ngala a thian nu chuan le zok mai chu a fu chu rin puya ma se ai tai chuan le mai chu alo tum hau lo anu phalna hmu po a har thu chu mayai chu hrilin chuan hun thanei chu khoral mai tum lo thu chu mayai chu hrila a period wang mai maya an hun hnu tak nei chu chana tum lovani a thian nu in chu tianga ril ruwa putta ka chuan mayai po chuan nial boi chu atum tabik lova ai tai chu washroom a chuan intifai tur chuan avakala heta hian atira kan soi kha aron thleng ta ni melrap zet mai chu hmu in aron tre chuak chiam maya he sin hi atira kan hmu kha ni a mel han en reng po hian mu thiang lawa hmu ni ti chu a chiang veu mai ai tai chuan amit chu khap lova a thian te biak na po chu hre ang po chuan a chuang lova an riat na lama chuan an thian nu chu hroi lutin a thil hmu chung chang chuan zota tlema an pa ngai deuh nu chuan a thil hmu chu a thian te chu hrila pian cher le sang tak mai pitar ang tak le mit musian takin alo en thu chu a thian te chu hrila khwalbuk nei tu in an chan chin alo hriat chuan alo hlau thong hle maya an hne na chuan kumtam lutuk lo liam ta khan tunan hmu ang ram huai hi an khwalbuk ka hian an lo hmu to thin thu le then thiang hlim na te le ritual chi hrang te an nei nu in are ve to thu asuya tun truma hetianga alo omle tamai po hi makati hle ne khwalbuk nei tu chuan ai tai chuan an chen nei in lamatang chu thil chu aron hroi thleng zok ani te chu arin thu te chu asuya an zinga then khatte phei chuan ai tai chu le mei tu chuan an duwa masela mayai chuan ai tai phur zia te chu alo hriat pui awang chuan an rot na po chu alo hniala atuk zinglama chuan ai tai chu himle phur mel tak hian aron langa zanlama thil thleng kha a hreto lewe moti mai tur chuan ai tai chu oma an man rofam kimnen chuan mayai te thian ho chu trekking nei tur chuan an che chuak ta ne an kalna hmun moi tak mai chuan mayai le ai tai te chu ati hlim hle maya ai tai chuan camera lo ken thei ni lawang chuan poi chu ati hle ni asin churun in thlakin ai tai nu chuan in hi lo ti faya hetia in ati final ma hian ai ta in asam hlom bol hlo bo ma pai kha muwa hemi ba ka hian ti su pe para isen lo kai noi mai chu a hmu boka
he thil hian angai chu ti thalo hle maya a thil mu chung chang chu ai tai pa po chu a hril nga la ma se ai tai pa chuan lau thong lu tuk lo tur chuan lo ti in alo ho huna doctor mu pui tur chuan alo ti thunga trekking nei na lama ve thung chuan ai tai chu a ha to in a chau to hle maya a tho te po chu a rang to hle ni chutian chut lai chuan ai tai mit mu dan chu arum dang lama a thian te chuan a dan chu makan ti in an hlau deuh ti tamaya mayai chuan a beng bula chuan a ming chuan an kowa chuta chuan ai tai po chu ron hat chuak ni om tak chuan aron in thing hara amit meng te po chu ron pa ngai le in an kal chun zup le ta ni engemaw chen an kal le hnu chuan an kal na tur hmun kongchan ve chu thlengin an ha chaw le a heta hian tuite inin an ei in tur te chu an eia heti lai hian ai tai chu a thian te hmu lo lai chuan local pengin dil pakhat bula hian alo zuk kala mayai chuan a thian nu ai tai chu ama chia akal ranga hmu chuan rang tak chuan a zuk zui nga la mayai chuan mani to ka kal rana him lo thu chu a hrila a thian nu bul hnai zuk thlen chuan ai tai ban chu alo sein alo dum em maya doi thiam kut ang maya ni ti chu a zuk muwa alamaron hoi chuan amit mu la chu alo var vek maya mayai ngonga tak mai chuan aron rek zuya mayai chu mang ang taka avin an kalpui mi pa te chuan harsa ti tak chung chuan ai tai in are na chu an ron phet saka chuti ai tai an hroi son hnu chuan mayai chuan dila chuan thlalian tak mai lo in lar hi a muzui boka chu thil mu chu sangin sam hi a thla nuang maya ai tai in a thil mu suyang khan chu thil mu mit po chu rapom tak mai hian a sena dila mayai thil mu chu a thian te ho chuan an mu ve lawani ti an dana tang chuan a chiang reng maya ai tai po chu an chol na hmuna chuan lo hroi phain thil chuan lo hnim tira chuti ron har chuale hnu chuan engwanga mayai chu rek rengot nge ni ti chuan zota ma se mak deuh main ai tai chuan a thil ti chu alo reng lova mayai chuan a thian nu bula chuan ram huai na possesta chening ka hria an ti deuh tonga ai tai la chuan angai na chu hrelavin zadeuh tak chung hian I a zo time ni ti chuan alo chang ve thunga movie thlir na sol tuka chu chuan ati a zo to che ni hi ti chuan ai tai chuan ala soi zuya chung thian ho trekking nei mek po chu an thil ton chuan ati boi hle maya an trekking nei mek po chu du to ka let to mei tur nge ti le tlang chip chu an lon chok don tia chuan an thu chu alain mul hei thei lova chu tianga a thian te anin hnil boi lai chuan ai tai chuan tlang chu alon chu tur thu chu aron sei chu ka hetiang ang hun tha hi ani le zen to lo tur thu chu a soi tel le boka an kalta sa a an tumram chu an thlen ngei tur thu chu a thian te chu han hrilin an chok phura a thian te po chu lo phur thar vele in tlang chip chu lon chu chu an tum le ta ni chuti rei pong kal le ma chuan an che vela chuan eng thil mun hian an ma ni chu aron tlan hual tlat ni chuan an hria a no pang nui ri ni om tak te chu an hre zui boka chu thil chuan ati hlau le ta hle maya mayai le ai tai phe chuan chuta thil lo lang chu an muduna ma se ai tai chuan mulo ang mai chuan malam pang chu apan zela chutianga lau thong taka malaman pan zel lai chuan an ma chuan putar hi alo oma chu thil chu mayai ti lo chuan an mu thei lo ni na langa chu putar zon an kal lai chuan thil ri rap om zet mai hi ron chuakin arin ema wang chuan an bing te chuan hupa chu thil ring taka wang chuan ni khor helo chuan an oma an han har chuale chuan mayai chuan kha putar kha a to lawani ti chu a hrenga la an zinga mi pahau chuan an chunga chung thil thlen chana chuan ai tai chu an mo pu le tran ta ni ai tai in chu thuan hriat chuan alom lo hle maya mi pahau chu rum tak chuan melin tui lo zet chung chuan malam pang chu an pan tlang le ta ni engma chen ang kal le hnu chuan ai tai chu aron chaw le tran towa han chol puin tuite chuan han in tira chuta a mel churun in thlak tranin aron in thing khur ta hlok maya rapom tak chuan ron nuin an thian nu ai tai kha ani taloi moti mai tur chuan ron oma thlarau sual eng thilemani chuan ai tai chu aron lukhung ta ni ti chu hai ruala ni lo chutianga ai tai aum le ta ka chuan an zinga pakhat chuan an kalna tur hmun po thleng theilawa an let le mai angai tur thu chu aron soi chuak leya chuta ai tai chu ron in thing khur le in an umna tlang khokrum rum khop chuan
rap zet mai chuan arun nuya an thil mu chuan an zinga mi paho po chu ati hlau hle maya mayai chuan ai tai din mun chu a thalawani ti hre in rang taka le mai chu arut ta chuk ka amit ming te chu run dang lamin a uki te chu arun thuma a kalpui te chu chulai mun atanga rang taka tlan chevek tur chu na tia an mek na tlang chu atani thu te chu arun soi chuaka amita te chuan thisen ron tlingvek ang mai hian a sen rup maya chu tlang chu alon chua tur thu le alo zuya piang chu ati hlum tur thu te chu a soi tun maya chutia thila soi zo rual chuan ai tai chuan a bek chula in tlang lampang pan zong chuan akal zui ta maya an mu reng lai chuan ai tai po chu a bo zui ta dei maya chu thil chuan akal pui te chu ham hei takin a siam zuya mayai chuan an king loka chuan ramhoi pitar khan alo thli thlai reng ani ti chu a mu in a hria a masela a thian te dang chuan a mu ang chu an mu ve thei der lo mayai hian ano pan lai tang to in thla lampang thil hi alo mu thei dei towa he thil hian tangkai na lampang a in thatlo na lampang hi a thlen thina mayai chuan a thian te bula chuan man mo taka tlang chu lon chun zom tur le ai tai chu zong ngal tur chu na tia ai tai chu kong laka chuan han phakin mayai chuan tu tok to mai tur chu na tia ma se ai tai chuan hei le chen kan kal towa zo fel lo chuan ka ho don lo ti chuan lo chang le a chu tiang chuan malampang chu an pan le bek beka kong laka chuan ai tai chu an chaw le deuh thina ma se la kal lui ve zelin a to pa chuan tlang chip po chu an lon chuak ve ta ni harsana tam tak kara metar sang tum do na sang tlang chu an lon chuaka tlang chip an thlen hian khua thim to wangin riabuk te chu an sual ngal zunga hemizan hian ai tai dan chu arun dang lam le tatlat maya ataksa chu amani lo thla lampang thil engmani chuan arun lu le ni ti chu a chiang view mai amit meng te chu run dang lamin a o te chu arun dang lam le a an zinga pani chu tranpui tu zong tur chuan an chuak nga la man mo tak chuan tranpui tu tur hruai chuan an run let le a ai tai beng bula chuan doi tu cham mantra te chu chamin ritual te chu an han neya chuta amit meng chu run dang lamin a maya chuan thisen jam hi aron truak maya rapum takani chutian talvel na lama chuan aru te chu tliak don tai moti mai tur chuan an ri tur maya engma chen nuwa chuan ai tai chu arun zoi nok maya ataksa tang chuan eng thilemani chu a chuak ani ti chu hai rual ani lo in lama chuan ai tai nu chu alo trong traya chutia trong trai lai chuan mu thei si lo eng thilemani hian ai en reng ni chuan ai hretlat maya angai that helo chuan a pasal chuan hrila ma sela pasala chuan angai tu na mai maya ni thu chu alo hrila ai tai chu tui tak chuan amuwa ma se thok le khatha ai tai chu aron thu chuak lol maya a mel te chu alo dang lamin maya in dila mu mei chi ang chi kha a mel chu alo ni towa maya mu hil lai po chu aron har lol maya amula mu a thian nu chu alo lo ani ti hria in man mo tak chuan pon in pon lama chuan atlan chuaka a thian nu chu han avin reilawa chuan awa mu hala ma sela alamaron hoi chu a thian nu mel ozong kha alo puto hau lo a thian nu chu thlasual eng thilmani chuan a possess le ta ni ti chu a hre thiama mayai chuan a thian nu chu a maya chuan han bengin arun hara chuti ron har le ta ka chuan man mo tak chuan an pon in lama chuan a hroi le ta ni atuk zing lo ni chuan an bung ruwa te chu pek felin chulai hmuna tang chuan chua chu an tum don hnaya heti lai hian ai tai chu an zinga chuan alo le to lova mayai chuan wazong mu in an le to tur thu chu lo hrila heta hian ai tai chuan chulai hmun chu nuamati thu le chak na anei to lo thu chu alo hrila heting ang renga mun nuam ti anei lo thu le hun rei tak chung lo to ang mai ani thu chu alo hrila chute in lampang pana an let don chuan ai tai chuan a hmalama lung chu ngoi reng hian enin a phun mol maya mayai po chuan amarun biani lo boka angai vendu tabik lova tluang tak chuan tlang atang chuan chok thla in motor chuan an ho a ai tai po chu an chen nei lama chuan mayai te chuan watropin anu kongkhar puya lo huak tu chu ai tai chuan mulo ang mai chuan arum lampang chu pansana athil mu chuan anu chu makti na hlir chuan akha tira mayai te po chu khuat lai to wangin an let zui ngala hemizan hian ai tai chu ama ang chi khan
lo om le in ataksa te chu a khur le hlok maya rap om tak te chuan aron nui le boka ai tai nu po chu athil mu chuan abara khai hle maya an ko ran pui thiam chu rang tak chung ko ngalin ani po chuan theitop chuan chu a ma se om zia anei tlat lo ai tai chuan an ko ran pui thiam pa chu a hlau lo ani ti hriat takin zadeu deuh mai hian alo nui sowa chuti om zia anei tak lawa chuan man mo tak chuan ai tai nu le pa chuan damdoi in lama chuan ai tai chu an hruai le ngala damdoi in lama po chuan doctor te po chuan ati ngai na vak chu an hrelawa an na tak hi an hre thiam bik lovani mai le a unau pa chu ai tai kan tur chuan damdoi in lama chuan an lo kala ai tai pa chuan thinrim trau hian mai te chu lo chhona an fanu hetianga om chana hian mai chu apu ni ber mai hiking nei tur khan lo som lo ulang chuan hetiang hian ka fanu hi a om lo tur ti chuan athin chu alo rim hle maya engthilmoni in tilawani chuan police ne na ka report don chu ni ti te chuan ai tai pa chuan a vozuya mai chuan hre omati in ama thiam lo po ani bik lo zia te chu a hre chianga hre om chu ati ngoi mai ani college kan nalama ni se hre om chu ati hle maya ai tai chuan zan rei to hian a thon thu in tran tira a thil lo mu to thil rap om zet mai kha a mu le a chu a thil mu chu hlawin a taksa po chuan a tur hle ni turani a chau pha rok maya a tu zinga chuan mai chuan ron kanin ei tur te chu ron kena an thian dun chuan in kom dunin ai tai chuan thil mak pui lo om pui a mu thin thu te chu hrila chung thila soilai chuan mai chuan ngoi reng chuan alo ngai thlak saka mai chuan a thian nuin chung thil hlawm pui mai a hmu chan nia ngai te chu alo ngai tua ve mek boka mai chuan college lama po chuan a thian te bula chuan ai tai chan chin te chu an hrila atuk lama chuan a thian te chu damdoi ina chuan rong kalin ai tai tan chuan an tung traya chutia thian te a khumbula an din trai lai chuan ai tai chuan amut na vei lampang ong khar pui lampang chu thlirin mit khap lek lo chuan alo ena mai hne na chuan alo le to thu chu an hrit zuya a thil mu na lama chuan a thian te chu han hoin han en kwal ma se eng thil hlom ma chu an mulawa a thian te chuan han thlamuanin eng thil ma aum lo thu chu an han hril ve a ma se ai tai mu ang hi an mu ve theitlat lovani zanaron niya ai tai hrisial na po chu atla niam chak hle maya a taksa chu ron khur le chemin thok na lama chuan har san na chu anei zui ngala thisen tam tak me chu ron luak chuakin ai tai chu aboral zui ta ni ai tai thi na chuan a chung te le thian te chu an deng na hle maya an ni mai ba ka hian an khomi te po chu ai tai boral na chuan a thong ve hlom hle ni ni thung liam ta vel kha chuan hlim takin ai tai po hi ala omani ti an hretlang sia hriat thiam a har lo thei lovani mai po chu a thian tha takin a boral sana wang chuan nun pa ngai chu ala nei thei meu lova ai tai pa in mo phur tu ber anga a soya wang te khan hre om chu ati zual hle maya amangram lama la chuan ai tai chu alo mu fo mai boka chutianga ai tai rengot mai angai tu na om ta ka chuan rum khat chu hiking an kaldon niya ai tai pa in a fanu hne na thilfun a pek chu a hret chuak zok maya kha thilfun kha hiking an nei na hmuna khan ai tai khan dila khan a thelut kha ania kha thila thelu na hmuna khan mai po hian thla in lar kha a hmu nge ni chung thil chi hrang te an ngai tu le chuan hlo na chuan ron manin mai chu amur wai maya chung thil zong chu ai tai nu chu hril turin ai tai te in lampang chu zinga chuna pana chutianga maya in ai tai nu an hril ta ka chuan ai tai nu chu a thin rip hle maya apa hne na chuan ek thil nge khamini khani pek ti chuan a zota ai tai pa la chuan a zo na chu chang thadu lovin alo kal san thunga ai tai nu chuan room pakhata hian a pasalin dak ritual alo perform na hun hi awang hu chuaka ai tai pa chuan dak ritual mangin alo in thoi thina ni ti chu awang hu chuaka he thil hian a thon thu ti ra tanga ai tai boi chan chu aron ti chiang ta viau mai ai tai pa hi sumdon na lama chuan atlak che hle meya an chiat na du tu te nemo ama laka chuan black magic an mang nia ngain puithiam tan trick chu a hmuwa ani chuan alaka chuan tu te nemo black magic an man thu chu lo hrila a phubalak theina tan chuan tan trick chuan voodoo dol pakhathi alo peya chu dol chu mun hla taka pei tur chu na tia ai dai pa chuan ama a pei tamelo chuan a fanu chu
mun hla taka pe tur chuan alo ken tir dai mai hi alo nia chu doi thilawang chuan ama le afanu chuan an chiat pha ta ni hikinga an kalma zana ai tai sam tlawak po kha he black magic wang hi alo nia an hnar le ka tang te khan thisin kha alo chuak thina ai tai pa chuan amiron pa chu vambele in thil omdan chu an zo chianga thiam pa chuan a thil pek kha uluk taka da bawani lo chuan chu an chia chu an laka le thei thu chu alo hrila chu thil chu an chunga hian a thleng ta ni ai tai nu thinrim lutuk chuan an pa chu an chia lo bor bor maya ama wanga an fanun chan ta me chu a thinrim hle ni ai tai pa po chu ain thiam bik chung lawa ama wanga an fanuan chan ta me chu re omati in thiam lo na hlir chuan a khat ve thawani kumni aliam le nu chuan ai tai thian mi paruk ta chuan ama hret reng nan amun ngaya chi hiking nei tur chuan an kal le a tlang chi pan thlen chuan mai chu ai tai thut na lunga chuan an thuwang wanga chuti lai chuan amaron aw thom ni om tak hi hria in an hoi kola a thian nu ai tai chuan alo la hre ve reng ani chu ringin him tak chuan an le ta ni